Hey, hey, Em đâu thể là sạc rô. hey, hey, mình bùi veng cho bị sao mình bùi veng pu lần kia mà in vậy, anh ấy à, hey, đor, hey, thôi nấu băng thùng nó thình hey, nấu piang thìn, à chẳng à, hey, thấy roll sầu thình, tiền ti sát te thùng nó chỉ sang te, hết tan hangar te oma, chuan hey, bùi tiếng thùng nó te. Hey, tan school shoe te ma tin tan chapal te hey basic kan han tiang chi yo he ta moza te school moza te hey no pang lukhum te ta slipper chapal ten he tiang phik chu hey sa somnga man atanga chung lamani hey aman tlom du deuh tan pawh za sawmnga man pawh mani sakhawp mai chuan tropi south kha chhung hetah min pui veng lam putan kima in hnuai ni a hei tunga anei tupa anei tupa hi puben ani a amai driver ani a tunain tuipui akal mek a ten hetah hi bucket lam chi te hei bottle fridge ha tui han dah vawhna chi te hei bottle changkang tak tak te hei hetah thleng plate te hetah hmeichhia hmeichhe thil he lamah te hei tiffin ang chi te thil hampaina ang chi te hetah no te tah bag te ai naupang thil lawm zawng pawh hei a awm a an lak belh zel dawn bawk hei bright te tin an dawr ve nge ngeng chu hei an thil zawrh hi a tlawm ang renga hetah nihliap te pawh a awm a thingtlangah chuan thil an zuar tlawm khawp a in mamawh zawng te han lam ve ro hei tiang dawr hi a voi khat awmna ani a han siam te pawh awm ve thin mahse enge tlem a harsa deuh tana han dawr har ang chi hi an ni deuh fur a amar chu hetah hian man tlawm te te in tian an zuar thei a lawm awm hle mai khawchhung tan nge hei hmunpui kal ngai lovin tian awm hun a lei thei a an dawr ve nge nge te u hei chapal hi bik takin chapal hi za sawmnga man pawh a awm a a hlu hle mai mawi khawp mai hei kawr te hi hmeichhe thawmhnaw